Wash me in his precious blood. My Jesus Christ, the Lamb of God. Kawng bo anga i inngaih hunah he thu hi i lo ngaithla dawn nia. Vawiinah hian mipui hma a kala sawi tam vak loh sawi chhuah ka duh a. Kan ka inah a tih loh tur thil paruk te, mi sawisel, sawichhiat, phunchiar, thil tha lo lam ringawt sawi, chapona thu sawi chhuah te kha a hmain kan sawi tawh thin a. Vawiinah ve thung chuan kan ka a kan sawi tur thil paruk te kan zir ho ve leh dawn a ni. Ka ngaihdanah chuan kan thil tih loh turah te rilru nghat lovin kan thil tih tur te ah chauh rilru nghat ila a tha berin ka hria. Vawi tam tak sual kan inhneh tir thin a, a chhan chu kan thil sual tih ringawt kan ngaihtuah thin a, chu chuan fel lo bikah min inngaih tir thin. Chu ai chuan midangte tana malsawmna kan nih theih dan tur kawng te ngaihtuah zawk ila, midangte fuihtu leh a dawngtu ni lova a petu nih tum dan kha kan ngaihtuah tlat chuan Kan nuna hmasialna awm a paih chhuak mai dawn a ni. Thil tha lam ringawt ngaihtuah chin hi a tha a, a chhan chu Bible pawhin thatna in sual ngam tur a tih kha. Thil tha lo lam kan tih loh tur lam ringawt ngaihtuah ai chuan thil tha kan tih theih tur lam kan ngaihtuah tlat chuan kan nunah sualna in hmun a chang tlem dawn a ni. Hei hi chu ka ti thei lo, ka fimkhur a ngai, ka ti thei lo. Tia hun kan hman chuan sualin min hneh sa tihna a ni. Kan ka thunun theih hi mi zawng zawng tan hlawkna a ni. Kan zir ho tur hi inzavai atana pawimawh a nih ka ring a. Tin, nitin nuna thil tih theihna inkawl kha inhman thiam theih nan a puih ngei cheu ka ring bawk a ni. I ka kha a hmanna tur dik taka i hman chuan i tawngtai chhanna i hmu vat dawn tihna a ni. Isaia bung 58 changkuaah chuan. Chumi hunah chuan i ko vang a, Lalpan a chhang ang, i aa vang a, anin heta hi ka awm a ti ang. I tawngtai avanga Pathian atanga a chhanna i hmuh chuan Thlarau Thianghlimin i khat dawn a ni. A rawn tlawh che a, a rawn khawih che nia i ngaih hunah khan Thlarauvin i khat ang. Mahse chu chuan kumkhua a daih dawn lo. Keimahniah hian a pawp lai a awm a, chuta tang chuan a put chhuak leh vek mai thin a ni. Efesi bung nga ah engtik lai pawh a Thlarau Thianghlim a khat tura min tih kha kan zawm tur a ni. Efesi bung nga chang 18 ah chuan Thlarau a khatin awm zawk rawh u, fakna hla te, Pathian hla te, Thlarau lam hla te a inbetawnin Lalpa chu in thinlungah hla sak sakin tingtang kaih sak rawh u, Thlarau a khat reng tura min tih hnuah Kan tawng dan tur pawh min hrilh a ni. Thlarau a khat a, awm reng in duh chuan tha takin inbia ila, midangte pawh tha takin be rawh u. Pawimawh ka ti em em pakhat chu i chanchin i sawi dan, nangmah leh nangmah i inhrilh dan kha a ni. I ka atanga i chanchin i sawi chhuah dan kha a pawimawh ber a, i tawngkam hman te kha i fimkhur tur a ni. Pathianin i chanchin a sawi dan khan nang pawhin i sawi ve tur a ni. Khawvela mahni ka thunun thei lo te hian anmahni chungchang tha lo deuhin an sawi thin a, engmah ka ti dik thei lo, thil tha ka dawng ve thei lo, pawisa tlem te ka neih ve pawh hi a hnu lawkah thil eng emawni a thleng a, ka hlauh leh vek zel, tuman min hmangaih lo, hnar ka ni zel, hetiang thu hi sawi bansan tawh ang che. A chhan chu i nihna anga i sawi aia sangah khan i awm thei lo a ni. Hebrai bung thum chang khatah chuan Thurina tirhkoh leh puithiam ber Isua chu ngaihtuah rawh u. Kan nihna anga kan sawi chauh kha a ti hlawhtling thei. Pathian chuan kan nihna anga a sawi chu Bible-a thu awm puang chhuaktu, thu dik puang chhuaktu a ni. Chuti nih chuan kan duh ang anga sawi lovin, kan ngaihdan ringawt sawi lovin, miin kan nihna anga an sawi pawm mai lovin, Kan dinhmun a zir a, tawng chhuak mai lovin Pathian thu anga kan tawng chhuah a ngai a ni. A chhan chu Isua'n a thute kha kan tan nunna a ni a, thlarau lam thu a ni tih min hrilh a ni. Mi engzatin nge in nuna ze tha lo awm thlak danglam duh che u? Anih chuan tuna thil awm dan kha kumkhua a a awm dan tur ang maiin sawi suh u. Buaina ka nei reng mai. Hei hi kumkhua a min phuartu tur a nih hi. Hei hi ka hling kawl ve tur a niang. Ti mai lovin, Pathian thua beiseina awm hmangin hneh tum zawk ang che. Ei leh in lama harsatna nei i nih chuan harsatna i neih thu kha ni khatah vawi 50 vel sawi chhuah kher a ngai lo. Thil thlum ei lama insumna i tlachham a nih chuan i tlak chhamna kha sawi sawi kher a ngai lo. I inthunun theih lohna lai kha sawi chhuah reng kher a ngai lo. Ka sawi awmzia chu inhriatthiam ka ring. Mahni chauva i awm laia i ngaihtuahna hmanga i inbiak thin kha I chhut chian a ngai. Thlarau a khah reng i duh chuan thu tha chauh in hrilh thin ang che. Pathian thu hmangin inpawl thin ang che. Chu chu kan lei leh kan ka thunun kan zir theih dan tur a ni. I lei leh ka te kha a hmanna tur dik takah i hmang a nih chuan hlimna nasa takin a vur dawn che a ni. Thenkhat chuan mahni leh mahni in infuih dan atang khan depression khurah in tlu lut thin a, diabola atangin puihna in dawn pawh a ngai lo. Mi in i rilru an tih nat pawh a ngai lo. Mahni leh mahni depression in inpek chu in thiam lutuk. Thufingte bung 18 chang 21 ah Lei thil tih theihna ah chuan thihna leh nunna a awm. Hemi hma chiah ah pawh mi in i pumpui chu a kara in a ti khat ang a, a ka a thil hawng in a ti tlai ang tih thu kan hmu bawk a ni. Depression i inpe thei a, beidawnna i inpe thei, chutih rual chuan i duh chuan beiseina pawh i inpe thei a ni. I intihlim chawp thei a ni. I awm dan leh i thil ngaihtuah danah thununna i nei avang hian lawm tur i ni. Zing i thawh ve leh a, Nilenga depression i tum chuan nilengin i depress mai ang. I tum anga i nun a inher mai lo avang leh i beisei anga thil a then mai lo avang khan hreawm ti taka beidawn nghal mai i tum a nih chuan phal takin depression i inpe tihna a ni. Chu ai chuan zingah tho la, Lalpa ah lawmna chu ka chakna a ni a, kan i hman tur hi depress nan ka hmang dawn lo va, ka tana tha leh hlawkna tur chiah ka ngaihtuah dawn ti zawk ang che. I nunna atan khan bei ve rawh. Diabola chu i nuna thil pakhat lek pawh pe phal tawh suh. I ka kha Pathian ralthuam atan hmang ve la, ka thusawi hi in tan a pawimawh mai thei. Mahse, thu i inhrilh kha mi thusawi zawng zawng aiin a pawimawh zawk. I lakah khan eng thu nge i sawi thin? I ka hmang khan Setana kawngka khar rawh. I ka i thunun a, Pathian duhzawng chauh i sawi thin a, Pathian hman tangkai theih tur i sawi chhuah a, Mi sawisel te, mi rel te, mi that lohna lai i sawi chhuah loh khan Setana kawngka i khar sak a ni. Thudik leh tha i sawi chhuah khan taksa lamah pawh damna i neih theih ka ring. Isaia bung 58 ah chuan kan thusawiah te hian tihdam theihna a awm thu a sawi a, thudik leh tha sawi hian hlawkna tam tak a nei a ni. Awle, tunah chuan thlarau nun puitling leh puitling lo enchhinna kan nei dawn a ni. Mi thusawi i ngaihthlak atang hian thlarau mi an nih leh nih loh a hriat thei a ni. Bible-a thu kan rin hnem em avang te, Kristian nihna tlereuh kan ngah avang te, i motor-a Kristian bumper sticker i bel hnem em avang khan thlarau mi kan nih leh nih loh hi a teh theih loh. Mi thlarau nun pawh heta tang hian a teh theih chuang loh. Fiahna an pal tlang hnua an awm dan te, an thil duh an hmuh loh laia an awm dan te atangin teh thin tur a ni. Korinth khat bung thum chang khatah chuan, Tin unaute u, thlarau mite hnena sawi angin in hnenah thu ka chawi thei lo va, tisa mite hnena sawi angin ka sawi zawk kha, Krista-a nausente hnena sawi ang maiin chaw ni lovin hnutein ka chawm cheu kha, chaw in la ei thei lo avang khan a ni, tunah pawh in la ei thei ta lo fo a ni, tisa mi in la nih fo avangin in zingah in itsikna leh inhnialna a awm thin avang hian Tisa mi la niin mihring angin in la awm a ni lo em ni? He thu hi Korin khua a harhna a thlen hnua Paulan Korin mite a biakna a ni a. Kan thusawi duh danin nghawng a neih nasat zia chu a lang chiangin ka hria. I thusawi duh dan kha ngaihtuah ngun la, chuta tang chuan i nihna i hre chiang thei ang. Ka ti tak tak lo, ka fiamthu mai mai a nih kha, ka sawi tak tak lo, ti lo la, i thusawiah khan ding ngam la, mawhphurhna la ngam bawk rawh. I ka atanga chhuak a nih chuan khatianga tawng chhuak tur khan i thinlungah rei tak a lo awm tawh tihna a ni. I thusawiah khan khakna awm kha a ri a hriat theih a, i ka atanga chhuak iksikna ri kha a hriat theih a ni. Miin malsawmna an dawn khan tih tak zetin i lawmpui thei angem? Miten malsawmna an dawng tih i hriat a, i awm dan leh i tawng chhuah dan kha chhut ngun ang che. I ka atanga thu chhuak khan eng ang mi nge i nih a ti lang chiang thin. I ka atang khan rinna nge hlauhna, inngaihtlawmna nge chapona, hmangaihna nge hmasialna, iksikna thu chhuak thin. Nangmahah i inhre chiang ang a, tin midang pawh i hriat chian theih phah dawn a ni. Midang hriat chian i duh chuan an thusawi kha ngun takin ngaithla ang che. Mi tha lo bulah chuan hun hmang tam suh, an bulah awm tam suh ka ti hauh lo. A chhan chu i testimony leh Pathian thu hretu i nihnaah khan hlawkna a pe thei a. Mahse i bul hnaia awm tur, i thinlung zawng zawnga i rin theih tur te kha thlang fimkhur rawh. Mahni hmasial leh mihring duham tak tak te kawm suh la, midang tlawm ching te kawm suh. Kristian, mahni nihna a chiang lo, an ke leh lama khawvel lama awm, an ke leh lama thlarau lama awm te lakah fimkhur rawh. Kristian zawng zawng te hi thlaraua khat an ni kher lo. Tisa lama Kristian tam tak pawh an awm a, kan thinlunga thu awm te kha kan sawi chhuak thin. I ka i an ve leh i ngaihtuahna te kha i thusawi chhuah hmang khan a lo inthlak danglam thin. I ka hmanga i thil tih tur te kha kan sawi dawn a ni. A hmasa bera kan sawi tur hi ti thei turin chakna i nei dawn nge dawn lo tih chu ka hre lo va, mahse hei hi chuan i nun a sawi ngheng nasa dawn tih ka chiang a ni. Buai takin awm la, i malsawm thei apiang malsawm bawk rawh. Malsawm tur leh an chhia lawh tur hian thuneihna i nei a ni. He thu hian ka nunah nasa takin nghawng a nei a ni. Tunah chuan zinga ka thawh ve leh, Lalpa, he ni hi mal ka sawm e, Isua hmingin ka ti thin. Ka pasal te, ka fa te, ka tu te, ka mo te, ka mak pa te leh keimah hi Isua hmingin mal ka sawm thin. Pawna ka chhuah te hian malsawmna ka dawng a, ina ka awm pawhin malsawmna ka dawng tho a ni. Thu i sawi chhuak dawn ro ro a nih chuan a tha lo lam aiin a tha lam hlir sawi zawk ta che. Isua'n engkim a pe che a, ruk sak loh nan che diabola tan kawngka hawn sak suh. I hmui kha zip phui rawh. Numbers bungruk chang 22 ah Tin Lalpan Mosia a bia a, Arona leh a fapa te hnenah, Hetiang hian Israela thlah te mal in sawm tur a ni. An hnenah, Lalpan malsawm cheuin veng zel cheu rawh se, Lalpan a hmel inchungah entir sela, khawngaih zel cheu rawh se, Lalpan in lam lo hei sela, thlamuanna pe cheu rawh se tiin sawi rawh u, tiin sawi rawh u. Chutianga ti chuan Israela thlah te ka hming chuan tir a ni ang a, tin keiin anni chu mal ka sawm ang tiin. Hetianga Pathian thudawn hi a nuam ngawt ang. Thu thil tih theihna hi ka hrethiam lo va, eng thil nge a tih dawn pawh ka hrethiam lo. Biakina thu kan ngaihthlak te pawh hi rinna nena inzawm tlat tur a ni. He khawvela an chhia awm zawng zawng chungah hian thuneihna kan nei a ni. Jakob-a bungthum chang sawmah ka hmun khat atangin fakna leh an chhe lohna a chhuak thin. Ka unaute u, chung thil chu chutiang tur a ni lo. Inchawhpawlh chu kan peih chhuak tur a nih chu. Pathianin ni thar a pek che hi an chhia loh lo la, ngaihtuahna tha lo pu chungin i ni hmang lo la. Malsawm zawk ang che, zinga i thawh ve leh, Lalpa he ni hi malsawm ang che, Isua hmingin he ni hi malsawm a ni tawh, pawna ka chhuahin malsawm ka ni, ina ka awm pawhin malsawm ka ni. Vawiina ka thusawi tam tak te hi theihnghilh mai lo ula, in hriat reng theih nan in rilruah vawng reng ang che u. I nunah khan midang zawng aiin thuneihna i nei nasa tih hria ang che, miin i chanchin tha lo deuh an lo sawi a nih pawhin an sawi ang khan awm lo la, Midang zawng aiin i nunah khan thuneihna i nei tam zawk a ni. Ka naupan lai chuan ka pa khan thu tha lo tak tak min hrilh thin a, chu an chhe hnuaiah chuan ka nung reng thin. Mahse chutiang nun reng chu ka duh tawh lo va, Pathian thu tak chu ka ka atang ka chhuah tir a, chumi hnu atang chuan ka nunah thil tha lo zawng zawng te chu a inher danglam ta vek a ni. Amen. Deuteronomy bung 28 chang khatah chuan, Tin heti hi a lo la niang a, Lalpa in Pathian aw ka chu hmun taka in ngaihthlak a, vawiina thu ka pek che u thu pek zawng zawng fimkhur taka in zawm chuan Lalpa in Pathian chuan khawvel hnam zawng zawnga chungnung berah a siam ang che u. Tin Lalpa in Pathian thu in pawm phawt chuan heng malsawmna zawng zawng hi in chungah a lo la awm ang a, a zui zel ang che u. In lam leh ram lamah te chuan malsawmin in awm ang a, in rila rah te, in lei rah te, in ran rual pung, In buangpui leh in biram rual pungte chu malsawmin a awm ang. In bawm leh in chhanghmehna thlengte malsawmin a awm ang. In chhuak vakte chu malsawmin in awm ang a, in lo hawngte pawh malsawmin in awm ang. Amen. Ka fate pawh malsawmin an awm a, chawhmeh leia ka bazar pawhin malsawmin ka awm a, hna ka thawhna hmunah malsawmin ka awm a, motor ka khalh lai pawhin malsawm ka ni. Diabola chu ti thin ur rawh u. I nunah khan thuneihna la let rawh. I nunah khan midang aiin thuneihna i nei hnem zawk. Thu tha lo tak tak inhrilhin i nun ti chhe thin suh. Tin, thu sawi thintu ten i nun an rawn siam that sak che beisei lo bawk la, a hmain i lo la hre ngai lo a nih chuan vawiin atang chuan i lo hre tawh dawn nia. In hmelma, nangmahni beitu te chu Lalpan a tihtlawm sak ang cheu a, a bei tur cheuin kawng khatah an lo lut ang a, Kawng sirah an tan chhia ang. Diabola chu kan hlauh a ngai reng reng hlein em mawle. Lalpan in buh chungah te, in kut kawih zawng zawng chungah te malsawmna thu a peng a. Lalpa in Pathianin ram a pek cheuah chuan mal a sawm ang che u. Kei pawh ka bank account te, ka saving account te, investment ka neih zawng zawng te pawh malsawmin a awm dawn a ni. Ka thil tih eng pawh malsawm a ni. Tin, nangmahni pek tura in pi leh pute Lalpan a lo tiam ramah chuan an ril a rah ah te, in ran rual ah te, in lei rah ah te Lalpan nasa takin a ti pung ang cheu. Rem taka hna kan thawh chuan Lalpan mal min sawm dawn a ni. Tin, Lalpan mei ni lovin lu ah a siam ang che u. A hnuai hnung ni lovin a chung nung zel in ni ang. Tuna hetia dinhmun kan din theihna chhan chu Pathian thutiam a thlen dik thin vang a ni. Pathian ruahmanna kan pawmpui thin loh vang hian kan hma hun atana thil tha tak tak min ruahman sak pawh kan dawng thei lo thin a ni. He ni hi mal ka sawm a, pawna ka chhuahin malsawm ka ni a, ina ka awm pawhin malsawm ka ni. Ka fate pawh malsawm an ni a, ka pasal pawh malsawm a ni. Ka taksa pawh malsawm a ni a, ka uite pawh malsawm a ni, ka in pawh malsawm a ni a, ka ram pawh malsawm a ni, ka eizawnna ah pawh malsawm ka ni. Malsawm kan nih tih hi inhria ang u, kan ka atanga thu chhuak reng reng hi kan veng fimkhur tur a ni a. A pahnihna chu hei hi chanchin thar em em pawh a ni lo va, amaherawh chu hei hi kan zawm lo fo thin a ni. Psalm number zana chang lina ah khan lawm turin min duh a, tin lawm thusawi tel turin min duh bawk a ni. Pathianah chuan kan lawm ang a, lawmthu kan sawi bawk ang. Thenkhat chuan lawmna thinlung ka nei alawm kan ti mai thei. I ka kha ang tel la, i lawmzia sawi chhuak fo ang che. Miin i lakah thil tha an tih chuan lawmthu sawi rawh. Pathian hnenah chuan i lawmzia sawi chhuak ang che. Zing tin lawmthu sawina hun hmang thin ang che. Minute thum emaw minute nga lek lawmthu sawi nan hmang hram thin ang che. Tui hman tur in nei avang te, chaw ei tur in nei avang te, Chenna in i nei avang te, malsawmna tam tak i dawn tawh te kha ngaihtuah la, lawmthu sawi ang che. Pathian chuan amah kan chawimawi theih nan aw ka min pe a ni. Thil engkim kan sawisel khan Pathian a chawimawi lo. Miin an thinlungah leh an ka ah lawmna thu chauh awm se chuan mi zawng zawng hi hlim tak leh inlungrual takin kan awm ngei ang. Thesalonika thawnkhat bunga chang 18 ah chuan, Engkimah lawmthu hril rawh u, chu chu nangmahni lam thuah Krista Isua chuan Pathian duh zawng a ni si a, thlarau chu timit suh u, lawm ula, lawmthu sawi bawk rawh u, thlarau thianghlim chu a hnathawh lai tibuai bawk suh u. Hmasawn hun kan nghah laia lawmthu ka sawi lo va, ka phun reng a, ka sawisel reng chuan ka thil nghah lai chu ka nghak thlawn dawn a ni. Thil kan nghah rei poh leh sawisel tur thlemna a rawn kal nasa thin. Thil nghah lai kan nei a, Diabolan he thil dil hian kum sawm lai i tawngtai tawh a, tia min rawn tih buai pawhin Pathian chuan ka ka ah Lalpa hna min thawhsak dawn avangin ka lawm e. Ka mitin hmu thei lo mah ila, i thawk reng tih ka hria a, chuvang chuan nakinah i hnathawh rah chu ka hmu dawn a ni tih thu hi sawi chhuah turin a rawn dah thin. Tunah tak hian Pathian chuan in nunah hna a thawk ve mek a ni tih tunge ring ve zawng che u? Thil tha kan hmuh lai chauh kha Pathian hnathawh hun a ni lo va, kha thil kan neih theih nan khan rei tak a lo thawk tawh a ni. Dinhmun hrang hrang a thlak danglam a, thinlung leh ngaihtuahna te a thlak danglam a, thuneitute a thlak danglam a, hnam hrang hrang te a thlak danglam a. Keinin a thil thlak danglam te chu kan hmu a, Pathian hnathawh ropui zia hi. Tunah tak hian Pathian hnathawh kan hmu a, lawmthu kan sawi tur a ni. Lalpa, he khawvelah hian thu i nei avangin ka lawm e. He khawvelah hian sualna in hmun a chan dawn loh avangin kan lawm e. Kan lawm e, hnam tin zingah ropuina i chan dawn avangin kan lawm e. He khawvelah hian ropuina i chan dawn avangin kan lawm e. Psalm number 119 62 ah khan Lal Davidan zan laiah a tho anga lawmthu a sawi tur thu a ziak a ni. Han ngaihtuah teh u. Zan laiah a tho ang a ti kher a ni. Ruahmanna tha tak a nei a ni ngei ang. Alarm clock a neih phei chu ka beisei hauh lo. Amaherawh chu zan laiah tho tur leh Pathian hnena lawmthu sawi tur khan ruahmanna a nei a ni. Sumdawng mipa emaw hmeichhia emaw inhlawkna tel ngei tumin sumdawnna bul an tan a. An office chhungah chuan darkar thum dana ri zel turin alarm set ta se la. Alarm a rik apiang chuan chhingchhiin an office chhungah chuan Pathian hnenah lawmthu sawi thin ta se la. An thil duh chu an hmuh in inring em? Paula chuan kan Lalpa Isua Krista Pathian ropui Pa chuan amah hriatna kawngah finna leh hriat chiantirna thlarau pek theihna tur cheuhin ka tawngtaina ah te chuan in hming lamin in chunga lawmthu hrilh ka bang lo, a ti a. He thu hi a rawngbawlpuite hnena a sawi a ni. Dave nen pawh hian kan rawngbawlna kan thawhpuite chungah hian lawmthu kan sawi thin. Zinga lawmthu sawina hun kan hman pawh hian kan fate tan chauh malsawmna ka dil ngai lo a, kan thawhpuite zawng zawng chanchin tha puan darhna kawnga min puitute zawng zawng ka dil sak thin. Chuvang chuan nangni pawh malsawm in ni. Kolosa bung khatah pawh khan kan tan lawmthu a sawi thin thu a tarlang a ni. I ka hmanga i tih tur pathumna chu mite fuia hmasawnna kawng hrilha din chhuah tirna tur thu sawi a ni. He khawvelah hian beidawnna tur thil tam tak a awm a ni. Chuvang chuan kan mihring puite hi kan tluk chhiat tir a, beidawnna tur thil hrilh an ngai lo. An hnenah fuihna thu kan sawi loh chuan beidawng takin an awm dawn a ni. Tin, engmah ti loh emaw, engmah sawi loh emaw hi thil tha ber a ni kher lo va, kan thusawi zawng zawng te hi a dik lo tihna a ni lo va, kan thusawi lovah te khan thu dik a awm thin zawk a ni. An lakah i rilru put dan kha hriat ve an phu. Midangte hian engtin nge nun hi an hman ve tih te hi ngaihtuah ve thin rawh. Hallelujah! Dave-a pawh hi kan conference apianga mipui zinga lo thu ve thin a nih avangin vawi tam tak lawmthu ka hrilh thin a, thla tin, kum tin ka thusawi ngaithla ziah tur leh ka kalna apianga min zui tur khan eng thil nge a kalsan ang le ka ti thin. Ka hnunga dawl zawh em avang hian kan rawngbawlna hi vawiin thlenga nghet taka a din theihna chhan leh Pathianin a hman theihna chhan a ni. Nangni pawh in nupa kar kha a that thei ang berin siam tum rawh u. A that lohna chhan lai ringawt sawi lovin a that zel theih nan hma la zawk rawh u. In ka atang khan damna thu sawi ve thin rawh u. Eng ang pawhin in nupa karah buaina awm mah sela, i ka in thudik leh tha chauh a sawi phawt chuan in nupa kar a danglam phah ngei ang. In chhungkua a thlarau mi ber anga i inngaih chuan nangmah khan thil dik i tih hmasak ber a ngai tihna a ni. Mi chak ber i nih a ngai. Chuan thil tha a ti rei ber tur a ni. Tichuan, thil tha tih i ning suh ang u. Kan inthlah dah loh zawngin a hun takah chuan kan seng dawn si a. Diabola a beidawn hma chu thil tha ti char char ang che. Thufingte bung 15 chang leiah lei dik tak chu nunna thing a ni a, luhlulna awmna erawh chu thinlung lungchhiatna a ni. Kei pawh hi midang fuia thu tha hrilh thiam tak ka ni ngai lo. Midangte tihnualtu nih hi ka thiam zawk niin ka inhre thin. Amaherawh chu kum tam tak kal ta atang khan midangte fuihtu leh beiseina petu ka ni ang tiin ka intiam a. Midang pawn in tih thei loh anga in ngaihte pawh kha ka thei a ni ti tlat ula, Pathianin a pui mai dawn cheu a ni. Lalpa chu ka fak ang, ka lei leh ka ka te hi ka thunun ang, thil dik chauh ka sawi ang, thuneihna i nei a ni. Chu i thuneihna chu i hman thiam a ngai. Mahni a duh thlang thei tura thuneihna i inpek a ni bawk a. Davida pawn zan laiah a tho ang a, Pathian hnenah lawmthu a sawi tur thu a inziak a ni. Kei pawh midangte fuih thartu ka ni tawh ang a, keimah chuan tawngkam pawh ka thiam lo va, tihdan tur pawh ka hre lo a, amaherawh chu Pathian hnenah chuan ka thinlunga thil dah te chu ti dikin ka sawi chhuak ang tiin ka intiam a ni. Nangni pawh in thinlungah Pathianin thu tha tak tak sawi tur a dah a, mahse kan sawi chhuah hunah mi nuihzat nih kan hlo avangin kan sawi chhuak duh loh thin. Hei hi Diabolan mi tin a bum dan a ni. Nitin, Lalpa, tunge ka puih thei ang? tiin Pathian zawt thin la, i bul hnaia awmte tan ngei pawh tangkaina i neih theih nan leh anmahni chawi kangtu i nih theih nan Pathian dil thin ang che. Mi engzatin nge thu hmang hian inlaichinna siam that thei a, tihdam a ni thei tih ring che u. Mite hi an thatna lai pakhat tal sawi thin ang che. An thatna lai chauh i hmuhsak chuan mite pawhin i thatna lai an hmuhsak ve mai dawn che a ni. Kan ka hmanga thil tha kan tih theih pakhat chu thu dik sawi a ni. Kristian dawt sawi thin tam tak kan awm. Efesi bungli chang 15 ah hmangaihna thu dik tak sawiin engkimah amahah kan chhang lian thei zawk ang. Amah chu lu a ni, Krista chu. Bible hi thu dik ziahna bu a ni a. Pathian hi thu dik Lalpa a ni. Thu dik chauh a sawi thin. Pathian tan dawt sawi a thiang lo. Setana ve thung chu dawt Lalpa a ni a. Thlarau Thianghlim hi thu dik thlarau a ni a. Kan zavaia thu dika min hruai luh hi a rawngbawlna pui ber chu a ni. Thufingte bungrukah chuan thil paruk Lalpan a huat thin a awm a. Pasarih a ten zawng a awm. Mit chapo te, lei daw thei te, pawi khawih lo thisen chhuahna kut te, Thil tha lo suangtuah thin thinlung te, pawi khawih tura ngal chak te, hretu der dawt sawi thin te, unau kara inrem lohna tuh tu te hi tin Pathian chuan thu dik hi lei turin min ti a, engtin nge thu dik chu kan lei thei ang? Thu dik hi natna hmangin kan lei thin niin ka hria. Entir nan kan thian tha tak kan chan te hian mi hi thu dik zawt mah ila, hre reng mah se min hrilh duh ngai lo. A chang chuan kan hming thatna te kan hloh a, dik lo taka puh te kan ni thin. Thu dik kan sawi chhuak dawn a nih chuan eng emawni kan chan ve a ngai thin. Kan vai hian nun hlui kan nei theuh a, mite hriat atana kan duh loh te pawh kan nei thin. Kei pawh kum 45 kal ta vel khan ruk ru thin tlangval pakhat nen kan inneih a, a tawpah phei chuan ruk ruk avangin jail a tang nghe nghe a. Kan inneih lai chuan company ah ka thawk a, ani khan khaw danga pem a duh a, pawisa engmah kan nei bawk si lova, California ah kal a, hausakna tur zawn a tum a ni. Kan thawhna company ah chuan accounting department ah ka awm a, ka pasal chuan kan company pawisa chu min ruk tir a, California kalna tur chu kan nei daih ta a. Tichuan Saint Louis ah kan lo let leh a, chutah chuan kan thawhna company a pawisa rubo tu chu police ten an rawn zawng mek a, an company a hnathawk pawisa bo nia zin bo ve nghal ka ni avang khan mi pangngai tan chuan hriatthiam loh chi pawh a ni lo a ni. Tichuan zawhna zawt turin min la hrang a, awlsam takin jail ah ka tang thei tih ka inhria a, mahse Pathian ropui zia ka hmu chiang ta zawk a ni. Pathian chuan ka dinhmun te, ka awm dan te, khatiang ti tur dinhmun min din tir tu te, ka pasal hmangaihna ka thlak hlel em avanga thil sual tih pawisa lo ka nih dan te a hre vek a ni. Tichuan a hnuah Dave nen seventies chho a thlarau thianghlima ka khah laiin kan innei leh a, ka hun kal tawh kha ka rilruah a rawn lang leh ta a, hriat chhuah reng pawh ka duh tawh lo a, amaherawh chu Pathian chuan min hriat chhuah tir zel bawk si a, tichuan Pathian chuan hmanah ka thawhna company chu phone turin min ti a, kei chuan chu company chu a la awm nge awm lo pawh ka hre tawh lo va, tichuan ka be pawp ta a, company pawh chu a lo la ding reng chu niin ka kal chilh a. Hmanah an pawisa rutu ka nih thu leh ka rulh leh tur thu ka hrilh ta a. A hun lai khan harsa ka ti tak zet a ni. A chhan chu kan ina home bible study ka neih tan tirh lai a ni a, pasal neiin fa pathum enkawl lai mek ka ni bawk a. Chumi karah chuan jail ah tang ta ila engtin nge ka awm ang tih te ka ngaihtuah a, an ngaihtuahna thil awm engmah ka hre si lo. Amaherawh chu thlarau thianghlim chu nasa takin a che tih ka hre thei a ni. Thil dik ka ti ngei a ni tih ka inhre bawk a, in hun kal tawh a hetiang ang deuh hi in lo tawng ve tawh a nih chuan Thlarau Thianghlimin hma hruai tir rawh u. Thlarau Thianghlim chuan ching fel a, siam tha leh tura a duh cheu chuan hlau leh khur chung pawhin ti mai rawh u. Kei pawn kha thil kha chin fel lovin dah ta reng ila chuan tun dinhmun hi ka thlen theih ka ring lo. A chhan chu Pathianin dawt sawi hmang te hi a chawi sang thei lo a ni. Thu dika ding tlat mi ka ni a ngai a. Thu dik hriat theih nan chuan chan ngai pawh nei mah ila, thu dik chuan natna min thlen dawn pawh ni se, kan lei tur a ni. Ka thawh thinna company te kha Kristian an ni lova, an bulah chuan hman kuma pawisa bo rutu ka nih thu te, Kristian ka nih tawh thu te, ka pawisa ruk kha rulh let leh ka duh thu te ka hrilh a, Pathian tan ka nun ka hlan tawh a, Rawngbawl tura serh hran ka nih tawh avangin ka chinfel ngei ngei a ngai a ni. Mite hlawhtlinna ka hmu a, an company ang te, an ministry ang te neih ve ka duh a ni. Amaherawh chu ka duh avang khan kan nei ve thei kher lo. Kan duh avang ringawtin kan nei thei lo. Kei pawh Pathianin min hruai a, tumruhna min pe a, thil tam tak min paltlang tir bawk a ni. Mi tam takin kohna an dawn a, mahse thlan bik te chu tlem te an ni thung. Pathian chuan kan hmaah tih tur theuh min pe a, chu chu kan tihhlawhtlin loh chuan malsawmna kan dawng thei dawn lo a ni. Kan ka atanga thuchhuak te hi a pawimawh zia kan hriat thar leh ka duh a, vawiina ka sawi zawng zawng te kha vawng tlat turin ka duh cheu a ni. Kan zingah hian thlarau luhlul tak ka duh duh ka sawi thei lawm ti tlat kan awm a nih chuan I kal kawng ngaiah khan i kal kual i kal kual dawn tihna a ni. A chhan chu Isua'n thu dik chauh sawi turin min duh a. A sawi ang sawi a, a nei ang nei ve thei turin min duh a ni. Income tax ah te dik lo tak ziak suh. Office thil te ru suh u. In company paper clip te, rubber band te, notebook te, ball pen te kha hlawh an pek tlem vang che khan ru kher suh. Kristian dawt sawi thin leh Kristian rukru kan nih kher a ngai lo. Isua chuan thlarau amah zui duh tak tak leh dik taka rawngbawltu tur tak tak chauh a duh a ni. Thu dikah chuan i inhlan ve thei angem? Thu dik chu lei ula hralh leh tawh suh u. Eng anga tam pawh chan phah dawn mah la, vuan tlat rawh. Panganaah chuan i ka hmang khan Pathian thu puang chhuak rawh. Jeremia bung 23 chang 28 ah, Ka thu neitu chuan ka thu chu dik takin sawi rawh se, ka thu chu mei ang tuboh, lungchhut sawmna ang a ni lo em ni? Kan harsatna te chu Pathian tuboin kan chhusawm vek tur a ni. I harsatna te chu Pathian thu tubo ang chuan chhu zel ang che. Hnehna kan chan hma chuan kan bei zel tur a ni. Ezekiela ziakah pawh Pathianin zawlnei pakhat hnenah, Mihring fapa, heng ruh te hi a nung thei angem? a ti a. Nangni pawh tuna in nun kha ruh ro thi tawh, ro vek tawh angin in ngai mai thei. A nung leh thei angem? I nunah khan Pathianin hna a thawk leh thei angem? Zawlnei chuan, Aw, Lalpa Pathian, nangin i hre zawk ang, a ti a. Tin, Pathian chuan zawlnei hnenah chuan, Heng ruhte hnenah hian thu sawi la, an hnenah, Aw, nangni ruh ro te u, Lalpa thu hi ngai rawh u, hetiang thu hi in inchhungah khan I au chhuahpui ve ngai ang. A chhan chu nangmahah thil tih theihna a awm a, tin i nunah khan midang zawng aiin thuneihna i nei tam zawk a ni. I thuneihna kha hmang tangkai ang che. Pathian thu puang chhuak rawh, thu dik puang chhuak rawh. Chu chuan i nuna keh chhia awm tawh te a zawm khawm leh dawn a ni. Parukna chu tawng tam lutuk suh. Ngawih hun hre rawh. Thufingte bung sawmchang 19 ah chuan thu tam takah chuan bawhchhiatna a awm thin a. A ka sum theimi erawh chuan fing takin a ti thin. I tawng chhuah dawn khan i thusawi tur kha ngun takin ngaihtuah rawh. Ngawihna chang i hriat chuan Pathianin i hnenah thu a sawi mai thei a ni. Thufingte bung 70 chang 27 atanga 28 ah chuan a thusawia insum thin chuan finna a nei a, rilru dam mi chuan hriatthiamna a nei. Mi ah pawh a ngawih reng chuan mi fing a chhiar a ni a, a hmui a chip chuan mi remhria a ngaih a ni. Kan hmaiah hian thil inhawng pasarih lai a awm a ni. Chungte chu kan mit pahnih, kan beng pahnih, hnarkua pahnih leh ka pakhat. Hriatna lamah chak la, tawng lamah hmanhmawh lo la, thinrim lamah hmanhmawh suh. Lalpa vawiinah hian mal insawm tawn theihna tur Isua hminga min pek avangin kan lawm e. He thu lo ngaithlatu zawng zawng An chhia awm tawh ka hlihsak a, khang an chhia te thil tih theihna kha ka ti chat a, thu tha lo an hriat tawh zawng zawng te kha ka ti chat bawk e. Vawiin atang chuan sualin hna a thawk thei tawh lovang, a chhan chu i hmingin heng mite hi mal ka sawm a ni. An chhuah leh an luh pawhin mal sawm an ni. An kut an nghahna hmun apiang pawh mal sawm an ni ang. An in te, an fa te, an nupui pasal te, an ram te pawh mal sawm a ni tawh. Lalpan malsawm cheuin venghim zel cheu rawh se, Lalpan a hmel inchungah entir sela, khawngaih zel cheu rawh se, Lalpan in lam lo hawi sela, thlamuanna pe cheu rawh se, in kalna hmun apiangah a duhsakna chang zel ang che u, inchungah a nui hmel lantir sela, zalen tak leh thlamuang takin awm zel ang che u, malsawm in ni tawh e, Isua hmingin, Amen.